Thuthlung hlui leh thuthlung thar hi enge awmzia? Chumi hriatthiam lohna avangin Kristian tam tak te hi kan tum loh deuhin Pathian huat zawngin kan lo awm reng thei a, kan Kristianna pawh a sawngnawi phah thei bawk a ni. Mi thenkhat chuan thuthlung awmzia hi kan lo hre lo viau mai. A hmasain Pathian thu an chhiar phawt mai langin, Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tur, anmahni demin heng hi a sawi si a. Pathian a thu kan chhiar te kan za tan malsawm rawh se. Amen. Mi tam tak ngaihdanah chuan Bible bu lian hi thuthlung hlui, A bu te hi thuthlung thar kan ti thin a ni. A dik tiru maw? Kum 40 zet mai rawngbawla ka vah chhuah tawh hnu hian mi tam tak ka kawm te ka zawt thin a, enge ni thuthlung hlui, enge ni thuthlung thar tih ka zawh hian mi tam berin min chhanna chuan Bible a bu lian A Genesis tanga Malaki inkar hi thuthlung hlui a ni mai a. Matthai atanga thupuan inkar hi thuthlung thar chu a ni mai lo mi? tih hi min chhan dan a ni. Chutiang chu mi nawlpuiin kan ngaihdan leh kan hriatthiam dan a lo nih tlat avangin kan Kristianna hian han changkang zia zang kan ni lo. A chang changa eng round emaw min tih hlim a kan lam chiah bak hi chu hmasawnna tur vak kan nei lo. Chuvang chuan mi tam takin a bu lian hi thuthlung hlui, a bu te hi thuthlung thar kan tih tlat avangin Chumi awmzia chu thuthlung awmzia kan hriatthiam loh vang a ni. Thuthlung tih hi nge Mizo tawngin awmzia? Kum 60 chin chung lam chuanin Mizo tawnga thuthlung tih awmzia hi kan hrethiamin ka ring a. Sap tawngin covenant an ti a. A awmzia chu thu delh kilh neia thu intiam tawn tihna mai a ni. Tu leh tu emaw inkara, ram leh ram inkara, khua leh khua inkara, party pahnih inkara inremna thuthlung an siam thin. Thu an intiam tawn a, thu delh kilh neiin, chutiang khatiang a intih chuan aw, chutiang chuan kan ti ang. E ni e, chutia in rawn tih phawt chuan keini paw'n chu chu kan ti ve ang, kan pawm ang. Chu thu inhmu tawn, intiam tawn chu nem ngheh a lo ni thin a. Thuthlunglui hun lai kha chuan ran thisenin an nem nghet thin a ni. Ka sawi fo thin a, a fiah leh zual nan kan sawi leh mai teh ang. Mnf ramhnuai miten independent an sual lai khan Ramhnuai a kum 20 zet silai nen an ram mu a, India sorkar Home Ministry te nen inberemin June ni 30 ah inremna thuthlung an ziak ta tih kan hria a. Chuta thu an thlun dana chu India sorkar chuan Pu Laldenga leh a kaihhruai te hnenah Inbiakna neiin, He mi independence insuala hi bansan ula, rawn in surrender ula, tichuanin direct in election pawh kal tlang lovin mnf party hian ministry in chelh nghal anga in duh em? Mnf ramhnuai mi silai keng ho zawng zawng pawh an silai te rawn tun tir vek ula, chung returnee ho pawh chu intun nunna tur zangna dawmna compensation kan pe bawk ang tih te leh thil tam tak a kaihhnawih thu intiam kam an nei a. Chuan India sorkar hnenah chuan chutiang chu min tihsak tak tak dawn thawt chuan, Mnf kan sawrkhar nghal dawn chuan returnee te intunnunna tura compensation i pek dawn chuan tih te leh a behbawm thil dang tam tak an ngiat te kha in tih hlawhtlin dawn chuan kan ralthuam kan rawn tung ang an ti ta a. Chu thu intiam tawn tawn inremna chu. an lo sign ta lehkhabu-ah seal an chhut hnan a, an thutiam an nem nghet ta, an thuthlung chu. Tawngkam danga kan sawi chuan Memorandum of Settlement te pawh kan ti thei ang a. Thuthlung kan tih hi chu chu kalphung chu a ni. Nupa innei tur te pawhin inremna thu an thlung, palai an tir a, inneih ni te, man leh mual te, inneihna hmun tur te, man tang te engkim sawiin inneihna thu an thlung ta kan ti thin bawk. India sawrkhar leh Pakistan chuan ramri-ah intibuai tawh lo turin inremna thu an thlung kan ti thei bawk. Thuthlung awmzia chu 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 a ni. A bu lian leh a bute sawina a ni dawn lo tih kha lo ngaihtuah ula. Tichuan Bible-ah hian thuthlung chi hrang hrang kan hmuh zingah a lian pui pui pahnih kan rawn thlur dawn a. Chu chu thuthlung chatuan thuthlung thar, everlasting covenant, a tih leh thuthlung hlui dem awm a kha a awm a ni. Chu chu kan zir a ngai ta a ni. Chatuan thuthlung a tia hian chhiar ta ila, Jeremia bung 50 changah hian Zion lam panin an penna tur, Zion lam hawiin an penna tur an zawt anga, Ho chatuan thuthlung theihnghilh tawh ngai lo turah chuan Lalpa chu rawn vuan ro khai an ti ang. Everlasting Covenant, chatuan thuthlung hlui, hlui ngai reng reng lo tur, chatuan ata thlun tawh, chatuan hawlh tlang thuthlung a awm a. Samuela pahnihna bung 23 changah khan, Kan chhungkua chu Pathian hnena mi a ni lawm ni? Chatuan thuthlung chu ka hnenah a thlung a, engkim fel leh ti nghet tlatin ka chhandamna kim leh duhthusam kim a chawr chhuah tir lawng maw? tiin chatuan thuthlung chungchang a lo sawi a ni. Nakinah fiah zawkin kan sawi ang a, tunah thuthlung hmasa dem awm thuthlung hlui kan han chhui hmasa dawn a ni. Exodus bung 19 changa Aigupta ram atanga Israel fate Lalpan a hruai chhuah khan Sinai phai zawlah awm hmun an khuar a. Chutah chuan Sinai tlangah Mosia a ko chho va. Israel mipuite leh Pathian inkarah thuthlung siam a ngai ta a ni. Chuvangin ka thu in ngaihthlak tak zeta ka thuthlung hi in pawm chuan khawvel hnam zawng zawng zingah hian ka tan rothlan bik in niang lo chhinchhiah rawh u. Khawvel pumpui hi ka ta ni si a, tichuan ka tan puithiam chi hnam thianghlim in niang tiin hrilh ang che. Heng thu Israel thlahte hnena i sawi tur chu ni, a ti a. Mosia hnenah Lalpan, Ka thu inzawm a, ka rorel, ka thupek inzawm chuan, ka thuthlung inzawm chuan, enge ni ka peng cho tih chu chuan a a innghat ta a ni, condition a nei a ni, thuthlung reng reng hian. Lalpui thiam chi, rothlan bik, hnam thianghlim nihna ka peng cheu in duh em? Tiin hrilh rawh, a ti a. Tin, bung 19 chang sarih chang riat khan chhiar zawm zel ila. Tin, Mosia'n mipui, Mosia'n mipui zinga upa hote chu rawn ko khawm a, Lalpa thupek zawng zawng chu a hrilh vek a. Mipui ho zawng zawng chuan, Lalpa sawi zawng zawng te chu kan ti zel ange, tiin a rualin an chhang dual dual a. Umm. Israel mipuite hian chithlan lalpui thiam hnam thianghlim nih chu an lo chak zek zek a, a hlu bawk a, a ropui bawk a. Hamthatna tur tam tak a awm a, chatuan nunna thleng pawhin a kawk thei dawn a ni. He thuthlungah hian an rinawm chuan. Chuvang chuan kan zawm zel ang tiin an lo tiam ve ta. Chu chithlan Lalpui thiam hnam thianghlim nena chu min pe dawn a nih phawt chuan Lalpan thu a sawi zawng zawng a thupek reng reng a dan te pawh kan zawm zel ange, miti awi tak kan ni ange tiin an lo tiam ta. Tichuan Pathian leh Israel te inkarah chuan thu intiam tawn a awm ta. Pakhatin inzawm chuan chu chu ka peng cheu a ti a. A lehlamin, Min pek dawn chuan kan zawm ang, an ti bawk a. Chu chu thuthlung kan tih chu ni ta, a intiam tawn ta a. Mahse nem ngheh a ngai ta. Chu thuthlung chu an nem nghet dawn ta a ni. Hmanlai reng rengin thuthlung reng reng kha thisen lovin an ti nghet ngai lo. Exodus bung 24 chang thumah tichuan Mosia chu zuk kal a, Lalpa thu zawng zawng leh rorel dan tur zawng zawng chu mipui hnenah zuk sawi a. Tin mi zawng zawng chuan Lalpa sawi zawng zawng chu kan ti ang a, tiin a rualin an chhang dual dual a. Tin Mosia chuan Lalpa thu zawng zawng chu ziak vek a tin a tuk zing takah a tho va. Tlang bulah chuan maicham a siam a, tin lungphun 12 Israel hnam sawm leh hnam hnih zatin a pun a. Israel thlahte zinga tlangval chu a tir a, chumite chuan Lalpa tan halral thil hlan ten hlan a, remna inthawi in sebawng tein an inthawi bawk a. Tin, Mosia chuan chung thisen zat ve chu a la a, mai hunah te a dah a, tin thisen zat ve dang chu maicham ah a theh a. Tin, thuthlunna bu chu a la a, mipui hnen hriatah chuan a chhiar a, anni chuan, Lalpan a sawi zawng zawng te chu kan ti zel ang a, mitiawi tak kan ni zel ang, an ti a. Chutichuan Mosian thisen chu a la a, mipui te chu a theh ta a. Ngai teh u, Lalpan heng thu zawng zawng chungchang thu a inhnen a, thu a lo thlun tawh, thuthlunna thisen a nih hi, tiin. Bawngno leh kel thisen chu a la a, mipuite chu a theh ta tuar tuar a ni. Chu chu thuthlung hmasa an thlun dan leh an nem ngheh dan chu a ni. A nih loh leh engatinge chu thuthlung chu a hlui tak, a demawm tak tih kan kal zel ang a, a chhan leh vang kan en ang. Chu mi hmain Hebrai ziaktuin chu thuthlung hmasa a lo sawi fiah dan i lo chhiar lawk ang. Hebrai bungkua chang 18 ah chutichuan thuthlung hmasa pawh kha thisen lovin an ti nghet lo. Dan thu ang zelin thupek apiang chu Mosian mi zawng zawng a hrilh hnuin, Hei hi Pathianin in hnena pek tlat thuthlung thisen a nih hi tiin bawngno te leh kel te thisen chu tui nen sap sen nen husawp nen a la a, lehkhabu ngei leh mi zawng zawng pawh chu a theh a ni, a ti. Chu thuthlung hmasa kha engtin nge nem nge? Ran thisenin an nem nghet. Pathian leh Israel ten an tiam a, an thlung. An inkarah palai, Mosia, a ni a, a nem ngheh nan ran thisen an hmang a ni. Chutia thu an nem ngheh hnuah, an thuthlung an nem ngheh hnuah chuan Sinai tlangah hian an thuzawm tur ber mai an thuthlun chhan La turin Mosia chu tlangah a chho leh ta a. Hei Sinai tlang hi van neih thlak takin ka zu lawn chhuak ve a, a lunglen thlak khawp mai. Zing ni chhuakin min rawn en tan a. A vawh em avangin tah hian kawr pasarih jacket nen ka hak thuah a ni. He Sinai tlangah ngei hian Pathianin Mosia a rawn be tawh a. Tichuan. Rawhtuina meipui ang maiin Sinai tlang chu lo khu ta ngun ngun mai a. Phaizawlah hian riah bukah puan inah Israel mipuite chu an awm khawm thup mai a. Khawpuite lo ri a ṭek te lo de zuai zuai a. Rawhtuina meipui ang maiin tlang chu a rawn tuam mup mup mai a, mei leh chhum ding eng chuan Sinai tlang chu bawkte sawi ang mai hian a sawi hluk hluk mai, khur hluk hluk mai a. Chutah chuan Jehovah chuan an thuzawm tur a dan thianghlim chu a rawn puang ta a ni. Tichuan, ama aw ngei a puan mai bakah, Jehovah kut zungtang ngei chuan mei hawrawp anga chiangin lungphek pahniha A dan chu a rawn ziak ta. Keimah lo chu Pathian dang reng reng i nei tur a ni lo, a rawn ti kul kul mai. Phaizawl Israel mipuiten an lo hriat khan an hlau a, Mosi, Mosi, Pathian zawngin thu sawi suh se kan thi tak ngial dawn, an ti. A rapthlak lutuk a ni. Sinai tlanga Pathian aw hi a rapthlak em em a ni. Exodus hmung 31 chang 80 ah chuan Sinai tlanga amah a biak zawh chuan thuhriattina lungphek pahnih, lungphek Pathian kut zunga ziak chu Mosia a pe ta a, a ti. Hei, Mosia a pe ta. He Pathian dan sawm kan tih tak mai thu sawm pek tih te pawn kan lam thin a. Hi Pathian hmangaihna leh. mihringte hmangaihna dan a lo ni a, pawimawh em em mai. Lehlamah hian Pathian hmangaihna dan pali a ziak a. A lehlamah hian mihring puite kan hmangaih dan tur paruk a ziak a. Lalpai Pathian chu thinlung zawng zawngin, i rilru zawng zawngin, i thlarau zawng zawngin, i chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi thupek ropui ber a ni, a ti. Pali a rawn sawi a. Chungte chu enge kan tih chuan Pathian dang nei suh, milem be suh, Pathian hming lam mai mai suh, Pathian chawlhni thianghlim hi ser rawh tih hi a ni. Hei hi Pathian chunga kan bat tlat a ni a. He mi pali kan zawmna hi Pathian kan thinlung zawng zawng, kan rilru zawng zawng, kan thlarau zawng zawng, kan kut hnathawh te nen lama kan chawlh, kan chakna zawng zawng nena kan hmangaihna lantirna a ni. A dawttu a an pui chu hei hi a ni, a ti Lal Isua'n. Nangmahin hmangaih ni vengte hmangaih tur, mihring puite chunga kan tih tur a rawn ziak ve ta. Nu leh pa zahna te, ruk ruk sak loh te, mi va uire sak loh te, mi va thah loh te leh dawt a hretu der va nih loh te leh thenawmte ta awh sak loh te kha a rawn chuang ta a ni. Heng dan te hi an zawm tur a ni a, hei bakah hian Mosian dan a ziak ve a, chu chu Mosia dan kan tih nizana kan sawi kha a ni. Hei Marka bung 28 chang 29 Isua hnenah lehkha ziaktu mi pakhat a lo kal a, Kan tih kha maw? Isua'n anni chu tha takin a chhang a ni. Thupek zawng zawng a enge ropui ber tih a rawn zawh khan, A ropui ber chu hi ni Lalpai Pathian chu thinlung zawng zawngin, thlarau zawng zawngin, chakna zawng zawngin i hmangaih tur a ni tih hi. Chu chu phek lehlamah a ziak a. A dawttu a anpui chu nangmah i hmangaih ni vengte hmangaih tur an tih kha a ni. Awle! Lalpan Mosia chu bia chu chhuk tawh khai. I mite Aigupta ram ata i rawn hruai chhuah te khu an intichhe zo ta vek mai. Ka thupek te kha an hawisan hma zet mai. Bawng no lem an siam a, an bia a, a hnenah chuan an inthawi a, Aw Israel te u, heng te hi Aigupta ram ata rawn hruai chhuaktu che u in Pathian te an nih hi an ti e, a ti a. Sinai tlanga Mosia ni 40 leh zan 40 a thang hlan leh Pathian nen an inbiak lai khan, Kan zawm zel ang tia thu thlungtu Israel mipuite khan bawng no lem an lo siam leh ta mai ni, an lo be leh ta mai ni. Mosia hi lo chhuk thla har em ai a thi ta aniang, Pathian dang min siam sak rawh tiin Arona hnenah an beng beh te, an ngun leh thi te rangkachak te chuan rawn thlawn khawm a. Tichuan Mo Arona chuan Sebawng no lemah a lo chantir a. Aw Israel te u hei hi Aigupta ram atang min hruai chhuaktu kan Pathian chu a ni tiin an lo lam hual leh ta mup mup mai a nih chu. Chu chu Pathianin an hriat khan Mosi chhuk thuai rawh, i mi Israel te khu a inti chhe zo ta, a ti a ni. Mosia chu lungphek pahnih kengin tlang ata a chhuk a, phaizawl a zuk thlen chuanin lam thawm ri hum hum mai an hriat thin a ur ta. Lungphek pahnih a ken chu a paih keh ta a ni. Tin, heti hi nia riahhmun kiang a va thlen chuan Sibawng no lem leh lam chu han hmu ta a. Tichuan Mosia thinrim chu ling ta phut mai a, a lungphek ken te chu a paih ta thuai a, tlang hnuaiah chuan a paih keh ta a, a ti. Tichuanin Mosia thinrim chuan an Sibawng no lem chu a chhuhsak a laksak a, A vawkeh sawm vek a chhu nawi a, tui luang laiah a lei bua a, a thal leh a, Haw awi u, in Pathian hi in rawh u, a tih khum ta a ni. Mose hi leilung a zaidam lawt lak tiin Bible in a record a, hemi ni hi chuan a thin a rim a ni. Pathian ni hlei lo, anmahni siam chawp an lo biak san leh ta. A hma lawkah Lalpan a sawi zawng zawng chu kan ti zel ang. Miti awi tak kan ni ang tiin thu an thlung zo chauh va. Mahse ni kar rei lo te an thuthlung chu an bawhchhe leh ta. Tichuan Lalpan Mosia hnenah chuan, Lungphek pahnih hmana i mi i tih ang kha chher leh rawh. Tin lungphekah chuan hmana i tih keh tak lungpheka thu chuang ang kha ka ziak leh ange, a ti a. Khami ni khan a sang tel an thi a nih kha, Israel mipuite kha. Deuteronomy bung sawm chang hnih changa tin hmana lungphek i tih keh tak te thu chuang kha lungphekah te chuan ka ziak anga bawmah i dah dawn nia a ti a. Tichuan, thingri dingin bawm ka siam a, hmana mi ang lungphek pahnih ka chher a, lungphek pahnih chu kengin tlangah chuan ka chho va. A ti leh ta Mose chuan, Tin lungphekah te chuan a hmasa zawk ang, in punkhawm nia tlanga mei atanga Lalpan in hnena a sawi thusawm pek chu a ziak a, Lalpa chuan mi pe a. Tin tlanga ta chu ka let thla a, lungphek chu ka bawm siamah chuan ka dah a, Lalpan thu min pek angin chutah chuan a awm reng a, a ti ta a ni. Nizanah khan tlem kan lo zir tawh a. Pathian dan thusawm pek kha khawi ange dah kan tih kha bawm chhungah a dah a ni a ti. Tunah pawh khan kan chhiar a ni. Thuthlung lui hun laia an thuthlun dana kha chiang deuhin in thinlungah lo record ula. Pathianin Chithlan Lalpui Thiamnam Thianghlim nih nei ka peng che u, ka thupek te, ka dan te, ka remruat te inzawm chuan, ka thuthlung hi inzawm chuan, a ti a. Annin, Chung chu min pek dawn chuan kan zawm ang, tiin kan tiin an chhang a ni. Kan ti zel ang, tiin an chhang a, an intiam kam a. Mahse, an zawm thei ta hauh lo mai. Nika reilo teah an thuthlung chu a lo hlam zuih ta reng mai a, sawisel a lo kai ta. Enge sawisel a kaina chhan? An bawhchhiat vang a ni. Awle, Deuteronomy bung 31 chang 26 han chhiar leh ta ilangin, He dan bu hi la ula, in chungchang thu a hretu atan Lalpa in Pathian thuthlung bawm sirah dah rawh u, a ti a. Hei hi chu lungphek pahnih ni ve tawh lovin lehkhabu a ni a, Mosia dan bu kan tih. Pathian thusawm pek bawhchhiatna avanga sual tlanna lo awm tur, inthawina dan leh hlimthla rawngbawlna dan zawng zawng te, serh leh sang dan zawng zawng te leh Pathian thusawm pek bawhchhia piang hremna dan nepnawi zawng zawng zaruk chuang kha he scroll lehkhabu zial ah hian a awm a. Chu chu Bawm sirah an dah a ni. Bawm chhunga Pathian dan leh bawm sira Mosia dan bu hi Pathian thupek ve ve a ni a, Pathian atanga lo chhuak vek a ni bawk a, chu chu an zawm tur a ni. A pahnihin thusawm pek leh Mosia dan kha. Chumi an zawm chuan Chithlan Lalpui Thiamnam Thianghlim rothlan bik an ni dawn a ni. Nimahsela, Pathian dan chu bawm chhungah daih a awm a, an thinlungah an vawng reng lo. Chumi ni vang chuan an va kal hrang lek an ui re zel a, nawhchi an zuar a, milem Pathian te an va be leh a, hnam dang Pathian te an va biakpui ta zel mai. Chuvangin Pathianin kha thuthlung kha a duh ta lo. Chatuana a thuthlung thar khawvel awm hma a siam tawh kha renew a duh ta a ni. Tih thar chhoh zel a duh ta. Chu chu lo en teh ang. Thuthlung thar tih sawina Bible-a tawngkam hmasa ber kan hmuh chu hi a ni. Jeremia bung 31 chang 31 a, Ngaite ni te lo thleng dawn tih hi Lalpa Pathian, Lalpa thuchhuak a ni. Chung nia te chuan Israel chhungte leh Juda chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang. An thlahtu Aigup dar ram atanga hruai chhuak tur an kuta ka chelh ni an ka thlun ang kha ni lovin, Chung ni hnuai Israel chhungte hnena thu ka thlun tur erawh chu hei hi a ni tih hi Lalpa thuchhuak a ni. An chhungrilah ka thupek te ka dah ang a, an thinlungah ka ziak bawk ang a. Kei hian Pathian ka ni ang a, anni chu ka mite an ni ang. Hei hi an hnena ka thuthlun thar dan tur chu a ni, a rawn ti ta chat mai. An hnena ka thuthlun thar tur chu Mathai, Marka, Luka, Johana tirhkohte rawm kawr inkhatna a ni lo. An hnena ka thuthlun thar dan tur chu an rilruah, an chhungrilah ka thupek te ka dang a, an thinlungah ka dan te ka ziah sak zawk teh ang tih hi a ni. Amen. Thuthlung hluiah kha chuan Pathian dan kha lungphekah a ziak a, bawm chhungah a awm daih. Ringtute nuna Pathianin thuthlun thar a nem ngheh duh dan thung ta erawh chu amah Pathian ringtu thlarau a tihvarna chang apiangte rilru chhungah a dan leh thupek dahsaka ziahsak a ni ta zawk a ni. I will put my laws into their hearts and in their minds will I write them. An rilruah ka thupek te ka dang a, an thinlungah ka dan ka ziak chhuak mai teh ang. Chu chu an hnena ka thuthlun thar tur chu a ni, a ti ta a ni. Tichuan Bungriat chang sarih tanga 12 kan chhiar chuan an bawhchhiatna te chu ka ngaidam anga an sual te pawh ka hre reng dawn tawh si lo, a lo ti ta a. He thuthlung thar hi khawngaihna thuthlung a ni a. Thuthlung hlui kha chu thil tia hlawh chhuah tumna thuthlung a ni a. Kan ti zel ang tiin mihringin an chakna leh theihna hmang a, Pathian dan leh thupek zawmna atanga Chithlan Lalpuithiam Hnam Thianghlim nih hlawh chhuah duhna thuthlung a ni a. Thil tih thuthlung a ni. Mahse, an hlawhchham. Hebrai bungriat chang sarih-in ti hian a lo sawi nawn ve leh a. Ngaiteh ni te lo thleng dawn e, Lalpan a ti. Chung ni te chuan Israel chhungte leh Juda chhungte hnenah chuan thuthlung thar ka siam ang. An thlahtute Aigupta ram atanga hruai chhuak tur an kuta ka chelh nia, an hnena ka thlun ang kha ni lovin. Chung ni hnuah chuan Israel chhungte hnena ka thuthlun tur chu eng hi ni Lalpan a ti. An rilruah ka thupek te ka dang a, an thinlungah ka ziak bawk ang. Tin anni tan Pathian ka ni ang a, kei tan anni chu ka mite an ni bawk ang. A ngai chiah kha Jeremia ziak ami kha a rawn chang thlan chho ta anih chu. Hebrai ziaktu hian Pathianin a a duh ber chatuan atana a lo ruahman chu A thil siam zawng zawng te hian amah Lalpa chu hmangaiha a dan leh thu pek hi an thinlung taka lawm taka zawmna hi a ni a. Chu chu vanah pawh a lo ruahman tawh a, mahse chu tak mai chu Lucifer-a chuan a lo do dal a. He Pathian dan hlim tak maia rilru chhungrila duhthlanna ngeia lawm taka zawmna kha a lo chawk buai ta a. Pathian dan hi zawm kher tul lovin a lo sawi a. Vantirhko hmun thum athen a hmun khat zet mai a lamah hipin vanah indona a chawk chhuak ta a nih kha. Chutiang bawkin Evi leh Adama ten Pathian hmangaia thupek an zawm lai kha isikin Pathian dan bawhchhiat hi a hlimawm zawk, in thi lovang amah in lo ang zawk ang tiin a va bum leh ta a. Khat atang khan khawvel hi sualah rethei takin kum sang ruk zet mai kan lo pil ta a ni. Chutah chuan Pathian chuan a chatuan thuthlung hi rawn din thar leh a duh a. Kan Lalpa Isua chatuana thuthlunna thisen zara mithi zinga ta hruai chhuak leh tu khan thil tha tinreng kawngah ti famkim cheu rawh se tiin he chatuan thuthlung din thar leh turin Pathianin khawvel awm hma daih a alo tiam tawh a kha a Fapa Isua Krista ah rawn tih famkim a lo tum ta a. Tita bung khat chang khat chang hniah khan chu chatuan nunna chu Pathian dawt sawi thei lova chuan khawvel awm hmain a tiam a ti. Chu tak chu everlasting covenant a nihna chu a ni. Petera lehkha thawn bung khat chang 19 chi chhe thei tangka leh rangka chaka. Tlan in ni lova, Beram no mel em lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen lu chuan tlan in ni zawk tiin hre si a. Ani chu leilung pian hmain ruat lawkin a awm ngei mai. Nimahsela hun hnuhnungah te hian nangmahni avangin inlarin a awm a, a ti a. Chu chu thupuan mung 13 chang riatah leilung pian hma a talh tawh, leilung pian lai a talh tawh tih tein a lo sawi a ni. Awle, chu thuthlung hlui chu engvang nge lo hlui? Kan zawm zel ang an ti, mahse ni 40 chhung lekin, thla khat leh ni 10 chhung lekin an thuthlung kha an bawhchhia a. Chu thuthlung chu Pathian dan thusawm pek zawmna leh Mosia dan bawm sirami zawmna tur atana thutiam a ni a. Pathianin a tiam a, mihringin an tiam ve bawk. Chu chu lo chhinchhiah rawh u. Mahse chu chu an ti thei ta lo. Thuthlung hlui leh thuthlung thar a danglamna kha han en lawk ila. Thuthlung hlui chu khawiah nge tute nge tute hnenah nge thlun a nih? Pakhatna, Pathian leh Israel te inkarah thlun a ni a. An inkarah tunge palai? Mosia. Tin khawi tlangah nge an thlun? Sinai tlangah. Sinai tlangah vek an nem nghet. Engin nge nem ngheh? Ran thisenin. Chu thuthlung chu engtia rei nge? Ni 40 leh zan 40 chhungin a hlui hman, a bawrh bang hman a rei lo khawp mai. Tichuan Pathian dan bawm chhungah dah a ni a, lungphek a ziak. Mosia dan nena a zawm a zawm turin dan zawmna hlawh chhuah tumna thil tih thuthlung a ni. Thuthlung thar i lo en ve teh ang. Pathian leh khawvel mihring suala tlu te inkarah Israel te chauh a ni lo. Adama thlah tung chho apiang zawng zawng te chhandam an nih leh theihna tur thu hi khawvel awm hmain Pa leh Fapa inkarah tiam lawkin a awm a. Mihring te hi kan lo siam dawn a nih chuan duhthlan theihna neiin ka siam a ngai dawn a. Duh thlang thei an nih chuan heti zawng pawh an lo la thlang thei ang a, heti zawng pawh hi an lo la thlang thei dawn a. Van atanga bum mang Lucifer-a khan a rawn thlem hunah lo thlem thlu ta sela sualah tunge a mawhphur ang, tunge chhan chhuak leh ta ang tih Thutiam ah khanin mihring te siamtu Isua Krista Pathian Fapa hian keiman a mawh ka phur anga, a tul a nih chuan anmahni tlan nan ka taksa ka hlan e, ka thi mai ang tiin a lo intiam tawh a. Chu Kraws a thihna tur thu a chu leilung pian hma daihin tiam lawk, thlun lawk a lo ni tawh a. Chu chu chhuan tinah Adama atang khan Pathianin a rawn puang nghal a. Eden huan a hnawh chhuah a nih phat khan i thla leh hmeichhe thlah ka la indo tir dawn. Anin a ke artui a ti thitling ang. Anin a lu a vaw thitling ang tiin Genesis bung thum chang 15 khan chhandamna thutiam chu a rawn puang nghal a, chatuan thuthlung chu. Chu chu Adama chuan an thlah te chuan chhawng zel kha, Setha te kha hrilh chhawng zelin Abrahama hnenah te chu thuthlung chu a rawn renew zel a. Amaherawh chu Sinai tlangah thuthlun hlui Israel fate nena an thuthluna kha chu Chithlan Lalpuithiam Hnam Thianghlim ni tura hnam thlan thuthlung Israel faten thil tih kan ti zel ang tia an tiam kam hmanga thlun kha a ni. Tuna kan chhui zar zar erawh hi chu Pathianin a thlung a, mihring ten kan ti zel ang tih kan nei ve lo. Engmah kan tiamkam a awm ve lo va, khawngaihna thuthlung a ni a. Rinna a lo dawn a ni. Leilung pian hma a thlun a ni a, pathumna, a palina Kalvari tlangah a rawn nem nghet ta. Chu a rawn nem nghehna thisen chu ran thisen ni ve lovin Isua Krista thisenin a rawn nem nghet a. He thuthlunga hi ni 40 chhung leka hlam zuih chi a ni ve lova, chatuan chatuan atan a ni. Amen. Chu thuthlung li leh thuthlung thar danglam hi kan hriat a ngai a. Tichuan thuthlung thar kan tih hi chu khawngaihna thuthlung a ni a. Pathian dan bawm chhunga dah ral khat atanga va zawm tum ni ve tawh lovin, amah Pathian ringtu apiang te thinlung chu Thlarau Thianghlimin a ti var a, a chhun eng a. An lo pian thar rual rualin ru suh, awt suh, uire suh tih te Pathian dan chu an rilruah a dah sak nghal a. Tichuan, Pathian dan chu lungphek a ziak ral khata mi va zawm tir tum tawh lovin, an thinlung phekah hian a ziah kai sak ta a ni. Amen. Chumi ni vang chuan mitinin Lalpa hre rawh tiin mahni chhungkhat leh tual khat te then rual tha te inzirtir a ngai tawh lo. A te ber thleng lian ber thlengin min hre theuh tawh dawn a ni a ti. Tichuan, he thuthlung thar hi chu mihringin kan ti zel ang tiin kan tiam kam ve lo va. Pathian khawngaih thil thlawn pek Krista Isua zara chhandamna thil thlawn pek chu ringtuin rinna in a lo dawng mai a ni. Hei hi thuthlung lui leh thuthlung thar Bible in min zirtir awm chhun chu ni. Genesis hi thuthlung lui a ni lo va. Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy te hi thuthlung lui an ni lo va. Pathian lehkha thu a ni a. Genesis hi thil bul chhuina a nih avangin a hmingah Genesis tih an vuah a ni. Exodus te pawh thuthlung lui a ni lo va, an kal chhuahna chanchin a nih avangin Exodus, kal chhuahna tihna mai a ni. Psalm ziak te, fakna hla kan tih ho zawng zawng te hi thuthlung lui an ni lo va, thufing kan tih te thuhriltu Solomona hla te pawh fakna hla an ni zawk. Ezekiel, Jeremia kan tih ang zawng zawng, zawlnei ziak zawng zawng te hi Malakia thlengin thuthlung hlui an ni lo va, prophets, zawlnei te an ni, thuthlung an ni lo. Chutiangin Mathaia hi thuthlung thar a ni lo va, Mathai, Marka, Luka, Johana thuthlung thar a ni lo va. Enge nih? Gospel, chanchin tha bu te an ni a. Lal Isua Krista chanchin mi pali in an ziak a, chu chu four gospel an ti mai. Chanchin tha bu pali te an ni, thuthlung thar an ni lo. Tirhkoh te thil tih te pawh hi thuthlung thar a ni lo va. Pentikos ni a Thlarau Thianghlim lo thlengin tirhkohte hmangin rawng an bawl a, rah a lo chhuah an lo pung zel a, chumi chanchin tirhkohte rawngbawlna thil tih chanchin ziahna a ni a, Doctor Luka ziak a ni a. Tirhkohte thil tih, The Acts of Apostles, tih a ni a, thuthlung a ni lo. Rom, Korin, Galatia, Efesi, Filipi, Kolosa, Thesalonika, thawn khat thawn hnih kan tih chi zawng zawng, Paula lehkha thawn zawng zawng te pawh hi thuthlung hlui an ni lo va, thuthlung thar an ni bawk hek lo va. Paula lehkha thawn, letters, an ni zawk. Amen. A bute hi thuthlung thar tia i ngaih chhung, min a ngaih chhung chuan Pathian thu an hrefiah ngai dawn lo. Bible bu lian hi thuthlung lui a ni min a tih chhung chuan engti kawng mahin Pathian thu chhandamna thu laimu tak tak kha an pawh ngai dawn lo. Thupuan kan tih te, Peter lehkha thawn te, heng zawng zawng te pawh hi thuthlung thar an ni lo va. Petera lehkha thawn, letters, an ni a. Thupuan kan tih te pawh hi Lehkhabu nunung bera hi Thuthlung Thar ni lovin Isua Krista a rawn inpuan chhuahna, revelation, a ni, apocalypse, thupuan chhuah a ni. Awle! Tichuan Thuthlung Lui leh Thuthlung Thar danglam chu kan lo hrethiam dawn tan uar uar em? Enge ni Thuthlung Lui a demawmna kha? Hei kher kher hi chu Bible atangin kan chhiar sak duh cho a. Hebrai bung riat chang sarih khan enge ni Thuthlung hmasa a lo demawmna chhan i lo en teh ang. Chang sarih chang riatna Thuthlung hmasa chu sawisel bo ni se thlun nawn a ngai lo tur, anmahni demin heng hi a sawi si a. Enge dem thuthlung hmasa hian? Thusawm pek nge dem? Mosia dan nge a dem? Pathian nge a dem? Israel te. Anmahni tih hi tu tute nge nia inrin? Israel te sawina a ni. Thuthlung hmasa a demawmna chhan chu anmahni Israel te kha a ni. A en an, M A H himah N E ni a dem a ni. Mi tam takin a Bible bu lian Isaia ziak te Psalm ziak te a dem emaw an lo ti thin. Chuvang chuan zawlnei Isaia'n vawksa leh thil tenawm leh chaichim sa in ei tur a ni lo a, chutiang ei reng reng te chu Lalpan a lo kal leh nia mei nen a la hal ral dawn a ni tih an sawi te khan a khang te chu thuthlung lui alawm. Isaia ziak mai mai a bu lian a ni, thuthlung lui a ni an ti ta. Vawksa ei kan duh vang ringawt khan. Chu thuthlung awmzia hriat lohna chuan Pathian pawi sawina min khalh lut dawn a nih chu. Pathian ngeiin a mi a hmangaih Israel te hnenah heng thil bawlhhlawh te hi in ei tur a ni lo tiin hriselna dan a pe a, health law kan tih kha, health principles kha a pe a. Nizanah chu chu chiang takin kan zir tawh a, thusawm pek te, hriselna dan te hi Kraws-ah thai bo an ni ve lo tih kha. Chaichim sa te pawhin ei tur ni lo. Heng tangkawng sa te, bui kan tih te, sava pawh chingpirinu, muarla, chhimbuk sial ki tih ang zawng zawng in ei tur ni lo tih kha chi hrang hrang a ziak a ni. Chu chu health law kan tih hi a ni, hriselna dan. Thuthlung a ni lo, hriselna a ni. Chutiang zelin Sam ziakah leilung leh chhunga thil awm zawng zawng hi Lalpa ta a ni tih kan hmu a. A, khang te chu Sam ziak a nia, thuthlung lui bu nia, bu lian lam Lalpa ta a ni tawh reng reng lo thuthlung tharah te chuan kan ti dawn em mi? Isai bung 53 ani chuan kan lungngaihna te phur a, a vuakna vual a tih damin kan awm a tih te chu kan sermon zing viau a. A khang te chu thuthlung lui bul awm a, a dem awm tawh kan ti zel dawn em? 11 leh thawhlawm kan promote dawn chuan Kohhran tinin Malakia ah chuan kan ti deuh dut dut vek a. Malakia bung thum chang sawm, Leviticus bung 27 kan ti a. 11 leh thawhlawm thawh pung tura member te kan fuih dawn chuan a bulian kan keu leh dut dut si a. A chang leh thuthlung lui kan ti thul. Thuthlung lui a nih chuan a demawm tawh a, demawm tawh chu hman tlak lo tihna a ni a, hlui lawn tawh tihna lo ni si chuan Bible bulian te hi society ah chhut tura, chhu tura thawhlawm thawh vak vak awm hi kan ni tawh lo va. Mahse tunah Bible Society a tan kan la la deuh deuh a, kei pawh Vice President kan nia Auxiliary ah hian. Thiante u, Bible hriatthiam lohna hian kan ram Kristianna hi min ti tawp ṭi a ni. Piangthar ka ni ti si ten mei khan an zu khu lu lum a, kan hnari motor mei khu chhuang mai hian an khu zul zul mai a. Kuva khawr te kan ei sen diai duai kan thial sen hne hnu mai thi hnu mai hian tual laiah kan sen seng sung mai a, a seh hlumtu ber kha saw saw lawm tih ni awm takin. Heng te hi thuthlung hlui leh thuthlung thar kan hriat thiam loh vang a ni a. Bible ah khan Deuteronomy ziak engtinge kan hmuh? A rah ei loh mi thing te chu in ti chhe zel tur a ni a ti hial a. Heng kuva rah te hi ei chi an ni lo a. Zan dangah fiah zawk kan la sawi ang a. America rama ka zawm lai khan ka zawt a ka thian te ho. Kuva hi engvang nge sap ramah hian an ei ve lo a, an chin ve teuh tho si. In ei ve ngai em ka ti a, ei ngai na ang an tia min nuih zat a. Keini India ramah chuan kan ei nasa khawp asin kuva te ka ti a. An ming phawk nasa a ni. Nangni in ei duh si lo chuan engatan nge America hian kuva hi a hman ve aw ka ti a. A kuva hian tur a tam em mai chuvangin insect killer siam nan, rannung thahna siam nan kan hmang an ti. Mi rannung thahna kha kan lo ei ve la a. Piang thar intisi te khan rannung thahna te kan ei. Isua Krista kha thuthlung thar palai a ni a. Pathian pakhat chauh awm a, Pathian leh mihring inkarah palai pakhat chauh awm a. Amah chu mihring a ni, Krista Isua, mi zawng zawng tlan nan inpe chu. Zan riai dawn khan, Hei, ka thisena thuthlung thar chu ni, in ai chhuak tura chu, a ti. Thuthlung thar nem nghehna chu ama thisen ngei kha a ni tih a rawn sawi chat chat a ni. Tichuan, Korintho ni bung thum chang thum a sawi ang khanin, Lehkha tuia ziak ni lo. Pathian nung thlarau a ziak zawk, lung phek a ziak ral khat a va zawm tumna mai ni lo. Thinlung phek a ziak zawk hi Tirhkoh Paula chuan a rawn sawi chhuak ta. A dawt leh ah chuan kha thuthlung thar kha ti hian a rawn khar a, Anni tan Pathian ka niang ke tan anni chu ka mite an ni bawk ang. An bawhchhiatna te ka ngaidam ang an sual te pawh ka hre reng dawn tawh si lo. An tan ka fapa a thi si tih kha a ni. He Isua Krista a thihna tur thu chatuan a thlun a lo awm tawh. Kalvari tlanga a taka thu tisa lo chan chiah na kha thuthlung thar nem nghehna chu a ni. Tichuan, Ezekiela Bung 60ah khan tiang hian kan hmu a, chang riatah, Ani hnenah chhia ka cham a, thuthlungah ka luhpui ta chia, ka ta i ni ta e, tih hi Lalpa Pathian thuchhuak a ni. A va ropui em? Pathianin Eden bawhchhian a sual avanga bo tawh hnu, Adama thlahte chatuan a boral tur kha a Fapa Isua Kristain min rawn zawng hmu a, Kalvari tlangah min rawn zawng chhuak a, a Fapa thisenin min rawn lei let leh a, a ta kan lo ni leh ta a, thuthlungah min luhpui tawh a, ka ta i ni ta e tih hi Lalpa thuchhuak a ni. A mawi ka ti lutuk. He thuthlung thar leh thuthlung hlui hriatthiam lohna hian kan sual vang ni hauh lovin lungawi zetin Pathian huat zawng min sawi tir a, lungawi zetin Pathian duh loh zawng angin min nun tir a, lungawi takin Pathian duh loh zawngte kan eiin kan inbuan buan phah a. Lungawi takin Pathian dan te min bawhchhiat tir a ni. Chu chu Setana fin zia, a mi dawina bur a ni a. Thuthlung lui leh thuthlung thar awmze hriatthiam lohna hi. Mi thenkhat chuan zan hmasa lama kan zir tawng khan, Kraws hma lamah kha chuan Pathian dan sawm te hi zawm a la ngai a. Isua Krista kraws a thi atang kha chuan zawm a ngai tawh lo, thuthlung thar hunah kan awm tawh. An han ti ringawt. Khawi ziak hi engemaw an chhiar aw ka ti. Kan chhiar ve thin a Bible hi mi chhiar chhuah zat chu ka chhiar chhuak hauh lo. Vawi engemaw zat chu ka chhiar chhuak ve thin. Chutiang chu ka la hmu zo ve lo. Chuvangin thuthlung hlui hunah Seven Day ho te hi in awm a min ti thin a ka rawngbawlna ah hian. Sabbath te in la ser a, min ti thin a. Thusawm pek chawlhni ka serh kha thuthlung lui emaw an ti tlat mai a ni. Bible a awm hauh lo. Chawlhkar khat a ni hmasa ber, Sunday kan han serh hian thuthlung thar emaw kan ti deuh tlat. Meizial te in zu duh lo a thuthlung lui hun a inawm a, thingpui te in in duh lo a thuthlung lui hun a inawm a, kuhva te in ei duh lo a thuthlung lui hun a inawm a, min ti a. Meizial han pak khuk laih kha thuthlung thar emaw an ti tlat. Kuvan thial sen sung mai te kha thuthlung thar emaw an ti tlat. Kha lam kha ni lo. Thuthlung chu ni chinah khan kan zir chin kha ni chiah mai thuthlung lui leh thuthlung thar awmzia chu. Enge ni hlui ta kha Lalpan a sawi zawng zawng kan zawm zel ang tiin thil tih thuthlungin chithlan Lalpui thiam nih hlawh tumna in Pathian dan zawm tur an intiam a, mahse an zawm thei lo. Amaherawh chu thuthlung tharah chuan mihringin ka zawm ang tiin kan tiam ve reng reng lo va. Pathian khawngaihna mak tak Kalvari-ah Pathian thuthlung nem nghehna thisen Kalvari Kraws-a lei buak a awm chu min a lo hmu a, keimah vang a ni, keimah min tlan nan a ni tih an hriatthiam ve leh. Thlarau Thianghlim hnathawhin pianthan a lo chang a, Isua Krista hmangaihna chuan a thinlung a tituiral ta a. Tichuan a thinlungah chuan a pianthar zan zan atangin Pathian dan leh thupek zawm duhna kha lo piang nghal a. Pathian thui ka zawm thei ngang lo tih lam ni tawh lovin ka bawhchhe ngam tawh miah lo tih nunah a hruai thin. Chu chu thuthlung thar fa te a tih chuan lo ni ta. Engvangin? An thinlung pekah Pathian dan a ziah sak tlat avangin Calcutta hotel-ah tuma hmuh loh pawhin awm se a ui reng ngam tawh miah lo. Josefa pawh kha he thuthlung thar fa nihna hi lo a lo dawng ve a, Potifara nupuiin uire pui a sawm pawh khan, Hetiang Pathian mithmuh a sual lian tak hi tiin Pathian chung engtin nge maw ka sual thei ang le tiin a hnial thei. Engvang nge? A thinlungah Pathian dan ziak a awm vang a ni. Amen. Sadarak Mesak Abednego te pawh kha mipui zawng zawng milem hma an kun lai khan an kun ve duh lo. Engvang nge an thinlungah Pathian hmangaihna in milem be suh tih hi a lo ziak tawh a, keimah lo chu Pathian dang nei suh aw tih a lo ziah sak daih tawh a. Chuvang chuan thuthlung thar fate ah chuan an thinlungah ka thupek te ka dang a, ka ziah sak bawk dawn a ti a. Chung thuthlung thar fa ni tawh te reng reng chuan Pathian dan, a thupek, a rorel, a piang kha ka zawm zel ang tia an tiam vang ni tawh lovin, anmahnia Isua Krista Thlarau Thianghlim a rawn chen avang khan an lo zawm lo ngam tawh lo va, an lo zawm lo thei tawh lo va. Chu Pathian dan leh thupek an zawmna chu Pathian an hmangaihna rah a lo ni ta a ni. Chuvang chuan hei hi thuthlung thar leh thuthlung hlui danglamna chu a lo ni zawk a. Chuvang chuan Zaina hian enge ni thuthlung hlui, a buli a ni thuthlung hlui a ni lo, a bute pawh thuthlung hlui a ni hek lo, thuthlung thar pawh a ni hek lo. Heng hi Pathian lehkha thu a ni. Lal Isua khawvela lo kal lai khan New Testament kan tih hi la awm lo va. Genesis ranga Malakia inkar chauh kha a la awm a, chu chu Lal Isua'n thuthlung hlui tiin a sawi ve ngai lo a. Hei hi ka thu kha a ni, a ti. Pathian lehkha thu kha a lo thlen theih nan Pathian lehkha thu tiin Isua khan a lo sawi thin. Tirhkoh Paula'n Timothe hnenah New Testament chungchang a rawn sawiah khanin lehkhabu kan chhiar ah hian Pathian lehkha thu tinreng hi Pathian thawk khum a pek a ni a ti. Pathian lehkha thu an lo ti thin, thuthlung lui, thuthlung thar tin an lo lam ve ngai lo. Amaherawh chu vanduai thlak takin kan ti dawn nge Setana hnathawh kan ti dawn? Bible Society a chhutute hian A bu hming ah hian a bu lian hi thuthlung hlui tiin an lo dah kulh mai a. Chumi ni avang chuan Bible bu lian hi thuthlung hlui emaw kan lo tih phah ta a ni. Bible bu lian hi thuthlung hlui a ni lo, Pathian lehkha thu thianghlim a ni a. Hengah hian thil thleng tawh te, thleng mek leh thleng tur te an awm a ni. Chutiang bawkin New Testament kan tih hi thuthlung thar a ni lo va, Pathian lehkha thu an phuahkhawm thar zawk. Bible nena inmil thlap, Pathian lehkha thu thuthlung lui bu kan tih nena inmil thlap, hrilhlawna lo thlen dik zia, Isua chungchang sawite dik zia ziah chhuahna bu ni vang khan he Pathian lehkha thu bu hmasa zawk nen hian an thui zawm ta a, a kar awl an siam a, chu chu Holy Bible an ti a. Bible tih chu Greek tawng atanga lo kal a ni a, lehkhabu te tihna a ni a. Bu 66 a awm a, chuvangin plural lehkhabu te tih a ni. Holy an tih hi thianghlim tihna a ni bik a, Pathian thu a nih avangin a thianghlim bik a ni. He Pathian lehkha thu thianghlim hi Thlarau Thianghlim atang chauh lo chuan hriatthiam theih a ni ve lo va. Setana erawh chuan theihtawpin a zir a, kaihlek dan te a thiam em em a, mi hruai bo dan a thiam em em a ni. Chumi ni vang tak chuan Kraws thupuan chhuah hmang lo chuan Pathian thu tak hi hriat theih a lo ni tawh lo va. Kraws hi heng dik lohna zawng zawng, thuruk zawng zawng hai lanna chu a lo ni. Amen. Chuvangin Zainah hian i thinlungah Lalpan thu a thlung thar ve tawh em? Uire te i la chak zek zek nge? Ruk ruk te i la chak zek zek nge? Pathian dang nei te chawlhni bawhchhiat te hi i la chak zek zek em? Thlarau Thianghlimin kan thinlungah thuthlung thar a rawn nem kai tawh a, ka ta i ni ta tih aw hi kan hriat ni ah chuan, Pathian ta nih hlut zia leh hlimawm zia kan hriat ni ah chuan a dan leh thupek bawhchhiat dan hi a awm thei tawh lo, kan bawhchhe ngam tawh lo. Lal Isua Krista hi kan ka hian a sawi nasa viau a mahse kan thinlungah hian hmun a chang lo em i aw ka ti a. Isua ka nei ti reng siang a tinge kar tin Pathian dan leh thupek hi kan bawhchhiat thei ang. Lal Isua ka thinlungah lal ber a awm a ni tih hre reng chung si hian engtinge rui theih thil te kan tih thei tawh ang. Chuvan unau duh tak tu zan ah hian thuthlung hlui leh thuthlung thar awmze hriat lohna hian ngampa takin Pathian dan min bawhchhiat tir a, Pathian thu pek te min bawhchhiat tir a, Bible in a hriselna dan min pek hmangaih ngawih ngawihna avanga kan hriselna tura min pek te pawisa loin kan ei bawrh bawrh a, kan cancer mial mial mai a ni hi. A pawi em em a ni. Mizoram hi cancer ret sang ber kan ni khawvelah. India ramah mai ni loin khawvel pumpuiah cancer vei nasa ber number one kan han ni tawp mai a ni. Kristian intising ating heti em em a kan awm kan tih chuan mei kan heh lutuk, kuva sa dah tiranga supari leh vawksa sa tawp tak tak kan ei nasa lutuk hi an ni ringawt mai a ni. Chuvan zainah hian eng nge ni thuthlung hlui, eng nge ni thuthlung thar? Pathianin a min hriattir Bible a mi hi kan hriat chian hunah chuan kan ram Kristian nun hi a thianghlim vawk vawk mai dawn a ni. Amen. An thinlungah ka thupek te ka dah ang a, an thinlungah ka dan ka ziak bawk ang. Tichuan, anni hi ka mite an ni ang. A va han ropui dawn em ti rawh u. Kan thinlunga Pathianin a dan leh thupek min ziah sak theuh theihna turin kan thu ngaihthlak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.